an klasa ka lut thut chuan a chawng kher mai naupang tih taka classroom ah chuan an lo infiam nasa boka a khaw kher mai le an tisual ani tih an hriat chuan in thlahrawng dekin min uisa class kaltan tirte ani bawk nen naupang te nuam tih zawng tak mai thu inziah siak tura ka tih rual an thawm nat zia kha in ti thei takin min hmuh tir sap sapa chuta a hnung lama min ron hmuh tir tuma ron kal hnak chu ka lo en renga a hmela zamna na sataka nei ani tih ka hriat chuan a thuziak chu ka chhiar chak tlat beka chu thuziak chuan min vel chiang kher asin nu he chawngkam ka hman apiang hian mithla ah nang i lo langa ka ngai zual thin chi asin engmah ka hriat thiam hma i hmangaihna ka dawn zo zai kha engtianga na sa nge ani ang le ti hi tun thleng hian ka in zawt non on thin hei ka hun man thin dan ka dei ri hluia ka zia te hman atang to a ka lo von thin kha ka ron hrilang che aw nu mi te chuan an nu mai chunga an duh thu an sama duh tin reng lamin ve thei ma se an nu te tianga tal an om thei asin ka hlim na le lom na hi itianga lo chuan a kim si lo nu itianga kom chak thin i mo nu ka thian nu chu anu in a hawa a huasin a hmangai wang ti a shelawani ti ro anu min hau tur talin kabula lo om vela ka ban du tak ka thian te chuan an nu ten an kuta chela le kha an zia tir te hi an ning thina ke chuan ka o thei te reng nen nu ka birthday present min pek ang thin kha apa chuan a siam ve thiam lawa present dang nin pe thina ma se ka ngai na ve tho ania nu apa hian nupui dang ane chuan ka hmu thei chhun i thuam hlui le isul nu zong te hi he in chhung atanga then alangai don si a apa hi nupui nei lo turin ka dil thin ania i mo nu ni zana kamumanga ka hmu che a kan rama khan kan lo kala sangha te kan lo man le a nuam ka ti te reng nen apa min kai thawa ka ngei lutuk kalangai che asin le anu apa chuan ka thi ve huna chau ibula ka om thei tur thu min shila ibula om ka chak tho si a ma se ka thingam bok si lawa a buai thak e nu ka fel to lu tu ka sin keima in ka ke po ka sil thei to a ka in bual fai vek thin ma se ka in bual na tur tui min lum tu an om lawa a vot thei rap mai mania i thana ka ron kala lei chhuwa che ka tuma apan min hawa ka tap paka ka hole ta dayalom nu apa po atap ve tho thin si a ka ta chu a phal ve ngai ni lo apa hi a phakarania o nu biak che ka tuma phone directory a vanram number hi alo om ve si lo anu ka ban ngai tak che em yo tal hriat ka du asin ve